Genesis bungthum tin lalpa pathianin ramsa asiam zonga chuan rule a fing vervek bera ti chuan ani chuan mi chenena chuan pathianin huana thingra reng hi in ei turani lo ati elo mo atia tin mi che chuan rule nena chuan tilove huana thingra te hi kan ei thesin huan lai taka thing omra ero chu pathianin in ei turani lo to po in tok turani lo chutilo chuan in thi ang ati ani atia tin rule chuan mi chenena chuan thite sue in ei nia pang chuan in mi da lo waranga achia le tha hria in pathian ang in lo ni don ti pathianin a hrenga ni chu atia ti chuan mi che chuan thingra chu ei mi ani ti le mitla tak ani ti le mi ti fing turin thingra i om tak ani ti a hriat chuan a ra then khat chu alova a eita a tena pasala pe ve a ani po in a ei ve ta a ti chuan an pani chuan an mi talo vara saruak an ni an lo in hreta a ti chuan theipui na an tri khoma pon fen an in siam chopa tin lalpa pathian chu huana tlai ni nema a leng thom chu an lo hria a ti chuan adamale an pui chuan huana thingzi nga chuan lalpa pathian chu an lo bi ruk san ta a tin lalpa pathian chuan adama chu kova an hne na khoyang ei om atia tinani chuan huana i thom ka hria a sarua ka om ka ni awangin ka hlau ta a ti chuan ka biruta ani atia tinani chuan sarua kini tuin nge philche thingra ei lo tur ka ti tlat chekha i eita ani mo atia tinadama chuan mi ompui tura i mei chemi pek ngei khan thingra chu mi pe a ka eita ani atia tinlalpa pathian chuan mei chenne na chuan i thil ti hi eng ti ziang e ni le atia tin mei chia chuan rulin mi ti dera ka eita ani atia tinlalpa pathian chuan rul ne na chuan hetiang hi iti awangin ran zong le ram satin reng zinga chuan an chedongin yombi kanga bok hupinikal to anga idam chung zongin vaivuti ei bok turani tin nang le meichia hi ka indo tir ang chewa i thla te le a thla te po kala indo tir bokang chumi chuan ilu alati thithlinganga nangin ake artui ilati thitlingang atia meichene na chuan i hreom na le inau pai na chu nasa takin katipunganga hreom takin fai hring thinanga nima sela idu zong chu i pasal lam anianga ani chuan i chunga thu ani fowang atia tinadam hne na chuan inu pui thu i zoma thing pakhat ara i ei turani lo tia thu ka pek chekha ara i ei awangin leihin nangma awangin an chedongin omta ni idam chung zongin rim taka thokin ra chu i ei to ang hling le buar te po achua sakang che tin leya thlai chu i ei to ang tin leya ikir le ma lo chuan i mai thlan tui luang zoin cho i ei to ang leya tanga lak chuin i sia vaivut inia vaivuta ikir le turani atia tinadama chuan anu pui chu minung zong nu ani awangin a minga evi avua tin lalpa pathian chuan adamatan le anupui tan chuan savun korfualte asiam saka a hak tir ta a tin lalpa pathian chuan ngai teu mi hring chu achia le atha hria in keima ni ang alo ni ta tuna chuan akutabanin nunna thingra chu lova ein kumkhua in anung da ange atia chuwangin lalpa pathian chuan ama alak chuana lei chu le turin eden huana ta chu atir chuak ta a chuti chuan mi hring chu na chuak ta a tin nun na thingkong chu veng turin eden huan chak lampanga chuan cherup tele mei khan dai virton zok chu a omtir ta boka